Tonsiat Lorcom, collected by R.C. Apa. Puvan Siamat Hilton. Tuna kathilron soitur pahni hi katlang walai katon veve niya. Kaini tlang wal velai khachuan haram huai te hi anla huang tau hi maya. Tongpo kha kanom zau zau renga. Hana tlen phata te po kha anumin kashiani. Chung te po chu arem chan le an chan chin te po kan soilang tel ve do na niya. Katon malam thil hi chu soidu alo mayla. Soi tulta ni le akala ka te kan soitel mai tura nga yela. Kan tlang wal chuatira hian kan khopasal tha te hi ka zui ve fo uchina. Keima po hian sabeidan konga te hian ka hlok pui viau mai ni. Kan han tlang wal ve tak tak nuwa chuan sapel te po ka sha chho ve tel tet maya. Ma se silai kan ne ve lo wang hian du hun huna chuan kan ram wak ve theilem lo wa. Silai ne ho silai online chu in kan ram wak ve thina. Chu tianga ram wa nuam ka ti ta ke ma chuan ka pa chuan mi silai ka ho kwal reng mai chu min khong ai ve do nge ni. Kan khopasal tha ve tak mai parina silai pakhat jok chu senu pa hian min thleng saka. Chutia silai ka nei ta ka chuan ariak ta hian karam chuak ve fo maya. Ka wan neya sa po hi kala ve thei phian mai le. Silai hi nei ve thei reng chu ni mai la ka pa hi haram walam timi wak lo ni wang hian angai sak em lo wa. Kan no pan lai hian silai chu kan nei ve thina. Ma se ka pa chuan aput pe lem lo wang chuna shala. Han nei le chak na po chu nei chuang lo nge ni. Ka silai tur min thleng sakma zong hi chuan silai hi kan nei le tami alawani. Kumti lam lo la hal ma si ania. Sa po hiang hun chawa hi chuan an thau wang lai nia. Haram wang mi te chuan ka ngei tuma kan be na sat hun lai po ani ve reng renga. Kei po zan khat lek riak hian ram chua hi karil ru ve ni. Kapa te bulaka soi po chuan thian pakhat tal ne van thave an lo tia. Ma se kei chuan ma nia kalmai chu ol sam thak jok tho te chu kalo soi ve a. An ni po chuan min rem ti sak ve ta ni. Chumi tu ka chuan zai zomol lama chuan zan khat riaka salian tham deuh hlek ka ngei tum chuan ka chuak ve ta ni. Ama po hian zan khat lek riak hian voi thum lai chu ka chuak toa. Engma hi ka to ngai lo wa. Zai zora ma hian sa hi an tamem ema. Thingra le chakai te ha tam nen. Sa hian an lu chua fo mai ni. Kei poin pali lai chu ka kap ve to ni. Sangalan ni deuh tlang pui thung. Hariana rem ka mo mai lo wang chuan. Chaklam pan chuan han chho le shetin. Son plung el zau le zol nuam tak mai hi ka muta. Chulaya chuan dain min far hu lo nan tiin. Bang po ne lo hian buk chu ka zara. Chonu her sheta chuan ka buk marlama chuan chuakin. Sanu lian deuh hlek le tar deuh hlek chu ka zonga. Sanu chu tam hle ma se. Sanu lian ka duang taka lian han chui dur chu ka mu mai lo wa. Satam narma aram wak ta chuan sajok nu thar zet mai chu ka mu fu ta ni. An nu tang chuan pakhat le kan ni lo ti chu ka hre thei maya. An nu po ate lo viau mai bo. Tai deuh to ma se ni chu alasan tho wang chuan. Nitlak matal chu kan chui ve shim shim te ang tiin ka chui phei ta ni. Chu tianga ka chui phei lai chuan thui po kala chui lo wa. An nu chu athare ma wang chuan thom po chu ka dim phein ka phim khur viau maya. Karin lo tak hian ka chui phei na lama tang chuan thom hi. Kaum na lam pan chuan aron ri phei that mai le. Ding chutin sajuk chu an lo le ta nei ringin ka theyang to ka thom dim chuan. Chaklam deuh hreta chuan chawin. Chu an kalna khan lang thei lai. Kum khal lian tak phe na chuan ka lo thua. Thom ron ri phei zel chu ka lo en tat maya. Karinang ngei chuan sajuk ngei chu han lo niya. Ama zo ka hian anu chu lo kala. Anunga chuan apa chal to deuh mai chu aron kal buk buk mai bok. Min mumi alo chuan an ron phei zela. An man mo lem lo mel viau maya. Apa zok chu tin wang wangin ka kap ta dok maya. Atlu tok maya. Anu zok lang lutuk chu thanglama chuan. Atlan rikha buan mai bok.
ka silai mu chu han thlakin chu tinga ka thlak lai chuna pa jok po chu thobina tlan le ta doi maya ka silai mu ka thun vel hian aliam man chu ani der maya han ka zui chi chu ani to lowa re lo te han thuin ka sahliam chu ka chui ta ni tok phang ka chui nuwa chuan a thim deuh chul towa ka le shan po ngai lo hian korte a chuan a lo thereng to mai kalom viu maya ambula chuan han thu wangin ka chhol china ka buk lam chu ka pan san ta ni buka thlen chuan khua po chu a thim chiang viau to maya eiterel chapin kain pe nuwa chuan cho te chu ka bar ta mol mola cho ka bar mol mol lai chuan ka mei chem en phak chin le chin lawa hian engi mo mo chu ka neya ka mit chu ka nuaya ka han en chianga sajuk pa ka ngei khani hian ka hria min lo en reng hian ka ba mu ni ka silai chu watin ka hoi phele chuan alo om le to mi alo mai ni chu kawi viau maya ma se thom nei mi lawa ain sa sengero mak chu ka te ve deu ka kanen khan alandana chuan anin tia tok mel viau maya ka ba mu dana kha chuan chu tianga ambauta tia tang re lo te a chuan thi hi thonga lei ver kan tiang deuh hian aron thok ta thut maya ari sung mai ni ka mei chem te po chu ron vir hnanin wan lama chuan a hruai eng chho chuai maya ke po chu tlan chengalin ma se miron pan zonga ron vir lovin thlang lama chuan a vir liam thata ni ka mei chem chu aling pakhat po zualo hian ala fai vek maya a thim da viau mai bok thom chu a re wong mai nen ngai chu a thalo ling zok hi anani ka mei cher siam sa chu alo la tel lo hlo maya meite chu han chem thalein mei cher chu kalakaya thikal na nu chu kan bia ape hun maya ka bi kwal ve lai chuan akma local thiriang bok chu thanglam tang chuan aron ri chole sung mai le thom ka hriat ve le a chuan kaip te pui le ka sidai chu la lukin ka hota pang bok mai ni ka kala tanga rei bok lawa chuan kom na hlui lama chuan ri khina re sung maya rap thak amani a thom te chu jing khoban ma chuan kanin chu ka thlenga kapa chuan chutiang huna ka thleng tamai chu chanchin te mino zota keipo chuan zep engma nei lo chuan ka hril vai ta vek maya chuminia chuan ka sajuk ka la tur chuan kan laina ngai deuh te chu kan soma kan kal le ta ni ka sajuk ka po chu alo la om nge ya ka chhol chinang ang chuan alo om reng mai ka riana kan zukal chu thinu ma po chu alo la lang chiang khop maya thingzar te chu alo tiak nep nup mai ni ti chuan ka sajuk ka ne lama chuan kan chho le a chan mol molin rei po om lovin kanin phur hong ta ni chumi ni lo ka thil ton pakhat jok hi han soi le taila mani chuwa ka ton hani lem lawa tuna ka soi tur hi chu thian pathum lai kan ni ka thian te hian kan khu thena mi hi bong nu pa hi an leya kai tur chuan kan thian pathum chuan kan kala kallama chuan tluang tak hian kan thleng maya kan thleng ma nen chumini la chuan let le ngalin bong nen kan lo ni to sia kallam anglo takin kal chu asot mo ta khop mai khua thim to po chuan kongjat vevel chu kan pel or chau hi halania kan han kal dona bong nei tu ten chomin phun hon tir te chu kan han bara cho kan bar zo don nei lama chuan kan bong kai te chu hari deuh dotin lo nei hi anang reu maya an phit le du thina ka ngai thalo chuan kan kalwa tangai tin ka thian te pakni chu ka tur man mota kan kalme chuan kan piamola chuan thing te chu aron auri tuar to mai le ram huai nge an ni ti ka hriat awang chuan kan cho ek kham chu chol po chol lo hian kan kal ta ngala thui vak lo chu miran zui ani kan chaklam le thlanglam chuan aron pen revele dot thina ma se kan kal thui tak deuh nuwa chuan an thom po chu are ta ni zan lai la thlen ma chuan khua chu kan lu thel ve thei ta shama abak chu tinga ram huai lam han ton po hi ka nei lem lowa ka thian pa naw a chanai ro ram huai chu an puwa a dan hi atlang pui hi kan soi zor zorange
a thian te nen in sa anin puiton na bang tur mau sa tinan kala chuta chuan amau sa chunga chuan lai king ke paruk ngot mai nei hi lo oma ani la chuan at khat zui tamai ani ome ti chuan an lo howa chumi zan tang chuna khua chu a sekin adam mai thei ta reng lo maya a mai te chu ron soin amit te chu a in zon lo hle maya a khongai thak om vi om mai mi ang lo chu ani chhota der mai ni chu tianga kum khadon om hnuwa chuan a ele in te alo du tui hnai lo nen atak salamin atlin tangang lowa a boral pha ta ni kan kar le thlai na chen chil keimani hi o for lammi kan nia thingtlang kho pakhata ve no kan ni kan khua hi kongpui ron tlanga tang hian ma hi kan son ve le maya motor te po hi an nei ta sap hlom renga chu tianga a khuaina motor an han hun tak fer chuan rol o po chuan a kher maya kan thoi tok chuan in tuak vein alto LXI 01 second hand chu cheng sing sari hian kan lei vea petrol he lovina chak ve o mai bok nen leifu chu kan in ti o maya kan poisa sen za ngai tua chuan leitha kan in ti ve em mai ni heta hian kanawin baikin min kalpuya kan pahni chuan kan zukla nge a le langin kan zukla kan holama chuan kanaw chuan min tlan sang wang maya milo ngak le thina kol kul kan thlen chhome hi chuan khuwa po chu athim fel hle to ni kol kula chuan kanaw chuan milo nga ka zanria chu hotel a chuan kan eya reipo cholovin kan kal le nga la kan kal le chu tui chang kan thlen ma dewa tang khuan motor chu a chak lo tario maya kongzona po chuan number 2 lo chuan atlan chuak zo me ulowani kanaw chuan tui changa milo nga ka motor hi a chak wak lo nen in chom chho to te ang tin kan in zui chho ta ni kan chua tira chuan a chak le vi o loi sia amak chu kati ang reng khop mai phai sen kan lu chho kongzol lai kan han tlan le chu motor chu a chak lo le ta vi o maya khozol chu a hnai toi ma wangin khozola lo tin chu tin kan tlan chho ve ta beka khozol po chu kan thleng ta maya zana ni nen workshop anin hong to silawa riak mayang tin kan riak ta tok mai ni atuka chuan kan motor lei thar chu mechanic chu kan han chak tira ma se engma diklo lai mulo tho chu asoi kalma maya ti ngai na hrelo tak chuan kan in khal chuak vele ta ni kan khothleng chuan tluang tak chuan kan kalta kan chung te po chu an lo lom ve vi o maya a hlui mani se kan motor thar ani ve mi o wang chuan jan lama chuan chung khate nen motor thar lom nan tin thingpui te chu kanin ho ve a zana chuan hanen nak tok po anom ve a kanin leng te an ho nuwa chu motor chu uluk takin kabalok ve a ain lok nge em ti po chu ka chek non le veka kan mu ve ta zinga chuan athar chan achang ve nen kan han sta tur chu akong khareng ma chu alin lok ta reng lowa zanlama khan ka lok nge ti ka chiang ro pui sia amak chu ka te hle maya tu te mokut hlei hian a channel pot phoin an lo hol hong ni chu ka ring taringot maya rin thu mai bak chu ti thei chu om lowani ti chuan ka han thinunga ari po chu a zoin alamoi vi o maya khochunga ta chuan kan han tlan kwal vela apa ngai vi o mai bok a chaklo thut thine ro ril ruwa chuan enge chan niang ti chu zona lian takania a jan le a chuan uluk tak chuan kong khar zong chu lok le vekin kamule ta ka chung te phei chuan I duat lutuk ma ni min ti ve hial thina zana chuan kar kong ka hanin khari le khap thin chu ka hria ka ngai thak chian chuan kan kar nge chunin ka hria muang chan chuan thawin tuk ber tang chun ka zuk bia ka kar kong khar chu hong tu omanga khar tu omle ang mai chuan alowin hongin aloin khar le thin hi lo ni kong khar han che dana chuan thliti chu ang lo wi omaya ti chuan kong kalama chuan chuakin kan kar omnalama chuan ka va pheya kar kong khar chu alowin khar thak maya kan pot kol dan dana
alo in lok thawek mai sia amak chu ka ti khop mai kamit wai chu nin ka hre box si lo karing hnel chuan kar kong khar chu ka han pot non le thina a in lok thawek box sia makti tak chong chuan in chunga chun ka lusan le taringot maya kamu hil thei mai lo chu tu vera te chuan ka wadak le thina thil dang lam engma chu ka hmu to box si lo jing lama chuan kamu hil ve le thei ta chawani atuk lama chuan fe nan kan kenga alanalin ala chak thanen aman zat kan soipo hian an oilo deuh zel thina inse paniang min ti tok te po anom nok renga tlai kan ho chuan ka sil fai le ngal veka sil polinin kan fu thathlak maya zana chuan ama zana kan kar kong khar in hong ka moringot chu karil ruwa chuna oma kamu hil mai theilawa ma se engma thil dang lam thenga om talowa zandar som pakhat bor vela chun kamu hil ta ni zingam da ni vel ni tain ka hria ka motor hon chu aron ria ka har ngal zok me ka har nuwa po chun hoi ni lai chu la ria tu vera chuan dang watin engma chu ka ba mulowa ka chung te po chuan an lo hre ve ni ngei turani anon tho ve phak phak maya ka pa nen chon kan ho in fia engma chu kan mu chuang lowa are le ta dai nen angai na hre lo tak chuan in chung na ma chuan kan in zui lut le ta ni chumi jana po chuan chu bak chu thom dang chu kan hre ta chuang lowa ke chu ka ngai chu a thalo de ulek to ka pa te bulai ro kala soi du big lem lo thunga ala that aya an phul tlom batana te chuan thil phelo chu awmani chu karing de rum to ni atu ka po chuan fena chun kan keng le a chhun lama hi chuan danglam na em hi om ngai lowa in kan thlen chuan silfai le ngalin ka khu thale ta thak maya zanda ni vela ka jun ram wathiar tur chuan kan kar headlight lo eng reng chu ka ba hmuwa kapa te po kai tholem lo chuan chabi nen chun ka ba chuaka kar chu ka ba honga ka ba ofa tlaya ka ti finalama ka lo on palani ringin ka mutsan vele ta ni kamuta tangari lo te a chuan kan motor hona lama tang chuan thil an ribur bori hik aron ri chuaka ka hria dan bera chuan sang taka tanga thil ron tlari bur hi ang ka ti deuh bera tho chuak ngalin kan kar chu ka ba en thuaya ma se engma chu tiang hnu ma om chu ka hmulowa ka chung te po ka hnung maya chuan an lo kal ve bo thenom hnai vai ho te nen a shelo le shelo chu enge ni tin kanin zot sup sup ringot maya ari kharing sia hriala chu anlo tamphian mai hi lo ni zanlaya chon pona chuan kan te suo hi hani ber mai atuk chu sunday ni in kan kar le atanga thom eng mo kan hria le kan thil hmu te chuan ka ngai chu ati tha thei tlat lo maya kan kar le dona kan zon tir pa kan khot chuak thawania hei hi ama hi driver senior to tak mai ni nge pa fak tin kan ko mai thina ka ngai tha thei lo chuan ka zu kol ta top maya jing cho e ma hi alania pa ka po chuan phone chu lo la kan kar chan chin chu chip chia deuh hlek chuan kan zota pa ka chuan ti hian min hril ta ni in car lei kha accident pui to nia amuna akhal tu le an fa pa hi an thingal ani ome amotorai ro achelu tuk lawa an siam thale veka ma se kol reng khan wa man ti chi alo nen an fa pa an lo hria chuatir fo bok nen tikhan tlom takin an hral tamai nei kha hatia ke chuan rin dan chu kanei thiam deuh ngal ruak maya ram huai chu an fa patha anga omin kan ka lei chu a chen chil ni chon ka hreta berani chu minute chuna chuan kapa bula Kaushan committee ho kan ka lei chuan pathian hena min hlan pui tura som tur chon ka tiya kapa po chuan somin kan kar chu pathian hena chuan kan hlan ta maktak mai hian chu ta chin chu engthil danglam ma chu kan hretangai mi alowani kan thlam kha asanga ni karing he kan thlam chungchang ka soi tur hi man kum mai kum sang ni samni pathum kum kan thil ton kha nia chutianga keimani minoti boy zong le arap om zong ero chuan aron chestan lowa ma se thil dang hnu mai ro ang lo vi ong mai ram hoi chet na nge nin ka hriani ke chuan
lo te kan han wa ta kan hal phai nuwa chuan kang wara tham nei ma sapol ni tum chuan tham chu kan rel ngal thuaya kan lo hi abing deuh hleka chu tianga han bing em eroni shan lowa kan sakami te nen kan inkara hian lam som vel wa lo hi inri dan na na oma chu kan bing na chana ni maya tham po chu ni karel chuan arwang am tur chu ka zo der mai achung khole abang nel tur te chu ani to maya ani thumna chuan abang po chu kan bel zo le ta achung khulo chuan ka ho don ta ni atuka chuan chung kolam har satna wangin ka phe talowa atuk le a chuan tham chung khu tur chuan ka kal le ta kan nu po thai chi te a thlang zo lo wang chuan aron kal ve boka tham kan va thlen chuan kan tham in chun sihne tuai ban puam tiat vel chu tham lang pang nam thak tur kan ti filor chin zong na hian sa chum po ni lo a her chum ngat ninge ya lang hian aloin her chum muk mai ni chu chaklama alor po pani lai chu aloin her chok boka mishing ti chu ani thelo shim shima mishing tha chuan khatiang khan her chum zo don lo ti chu thilang chiang sa ni athing her chok ho chu ka phoya adang chuan ka thlak le ta veka achung po chu ka khu zong man ta thawani tlaya chuan kan ho le ta kan ri te le kan fe hon pui ta bula chuan kan thamom dan chu ka han soya ani ho po chuan amak chun te ve khuk mai ti chuan kar tluan chuan fe in thil dang lam em kan mu to lem lowani akar le thorana chuan kan fe le ta kan tham chu achung rangwa chu alo pop shup maya tul thira hol po hi ang ka ti vi o mai rangwa thar lak kan mangani sia mun song ve la ya chuna lo popani misual tu te mo vi po ni mai ta chu karing deu ka thin po chu arim ro ve le maya ati tu chu sengati lang chuan khati lai kha chuan ka chok du nge in karing tham chung po chu thak to lim lo chuan karing tareng thowa kan fe chun zom mai lowa bu te halo to chuan lo thau tur chun kan fe chun zom ve le ta chawani kan fe masak ber ni a chuan thilmak deuh mai hi kan thlama chuan alo thleng le hi lo ni kan thlam chua zong chu aletling zong hian aloin pha fel thap maya anwa han pein anwa han man mai tak tia phun nu apa chuan ka pha dik le ta sok soka ka pha zowa chuan hlote chu ka thosan le ta ni tlaya kan ho chu kan thlam lan theina la ya chun kan chola kan lowa tanga minute som kalvel ani ome kan thlam lam kan zuk thir le chu mi pakhat kordum vek ha hi alo ve maya achang le thlam chunga chuna luta aron chuak le thin boka kan thlam min soi sak thin tu chu ani nge ringin ka thlam lama chuan ka let le tangata kan nu le kan ho pui dang te po chuan chu pa ve lai vel chu an mu ve vek boka thlam ka zuk thlen chuan alo om to lowa nu ma po engma mu tur om lowa ka han en kwal veu po chuan engma thil fel lo ka mu tak lowa chuan kan nu te chol na lampan chuan ka chhole ta ni ka thlen chaw chuan chulai lo chol ho chuan I then thak ma deuh khan wawla ma lut tin mi lo hrila chu pa khosa zia chu amak chu kan titlang hle maya tu ti la chu tu man kan hrelowa ho kong tluan chuan kan soi zui nak mai atu ka chuan lo thlo tur bok chuan kan fe le ta khwa alaro bok ne ni chu asa kher maya thlam kan zuk thleng chu ahma tlaya ka hmomi alo ke thavel chu alang toilai la ya chuan alo lang chuk maya ahma tlaya ka zuk en le khan engwa nu ma kha ka mu silowa amak chu ka ti ve vi o mai ke tha tang chuan palian takero ani me lo thunga kan nu phei chuan a hlau deuh le ngala ma se ka bula chuan hlawang chuan om du bik lem lowa om danen chuan a hlau te ro a hriat veu boka min mu phak lowa chuan akal ngam lo shima kanui te lam chu ati za le ngala tlaya chuan kan ho ve le ta kan cholna thina chuan cholin thlam lam chu kan han ena ma se engma mu chu kan nei ta lem chuang lowani kan hadam nuwa chuan in lampan chuan kan kal le ta nu pui kan thlo chung chu eng thil dang lam ma kan tok le ta lowa nu pui kan han thlo zowa
uai me de te kan man zo chuan khua chu alo phur to nen nu sam tho po chu alo hun le tamaya nu sam tho tur chuan kanin bua sai le tran ta ni nu sam tho tura kan wa fele masak bera chuan kan thlam chung chu pakhat ma chu alo om tareng re lo maya thi na la ni chu ka ring viau maya wa kuam vel chu ka hanjong kuala thingle ra chon pakhat chu alo tanga thingka ka chuan alo ni ve tat mai le nga la thi na asoi sak chu ang chi lawa adang po chu ka muta zela a then chu chebunang mai chuan rual de mai hian lo bung mok mok mai bok kan thlam sakna chu son chu thain ka hreta kan lo lu tran tir lama chuan sain chu ta chin chu engthil dang lam ma kan thlama po chuan a thlengai to lowa kan thlam hun hluya chuan thlai te chu kan han ti ve takna in kum tluan chuan engma chu a to thei mi lowa thil mak ve tak chu ni ram huai ni lo chuan enge ni ta ang le kho pakhata hian waiting se saturin kapute chuan contract a move lo maya satur chuan mistri pahni le midang panga kanwa in pasari kanwa kala kan cham chen tur kan hriat mai lo wangin mi in chu lu mai la kan tia tailama thleng kan ya wang le mel hriat kan nei lo wangin kapute mel hriate na chuan kan lu ta vek maya in lu atur chu kan hu mai si lo mi ina omreng chu ain tha hrunom box sia in lu atur chu kan zong ta ni in rok pakhat chu kan mu phu ve ta hlo maya anei tu te chu kan va be ta wata alo rem hlo ta ka chuan tlailama lu man tur chuan kan bung ro kan kenang ang chu kan thiar lut ve ta ni zan lama chuan kan hlimtlang ve dar dar khop maya gitar te kan keng boka a then an lo zai boka kan mistri pakhat chuan ria buk suar zana ni sia imu mayang miang ate kan muta ni midang chu an mu hil de vek towa kan muta tangin dar kar khat vel aliam to ang tia chuan jung torin ka ba chuaka pona chu mi pakhat hi lo ding reng maya a thim deuh wang cha mel chu ka mu chiang thei lowa ka ba mu ve le a chu muang chang in kal son ve maya ka jung zo chu ka lu ta ka ba mu le ta mai ni lo lama po ka lo ngai to lim lowa tui tak chuan ka mu hil zan khuwa ve tho mai atu ka chuan an khomita ti ti kan hriat le danin hein lo ruam hmasa to an pa ber chu accident in lo thi to hi lo nia zana ka mu ka hlau le nu no the maya midang hne na chuan ka soi nge nge ni mi leng thlai de wan ni don chu an tiliam ve mai maya zana chuan kan mu le ta bedroom chhuata chuan kan mu tlar put maya eng mo soin kan ti ti mai maya chu ti lai chon in chunga chuan thil tari dot ri kan hreta current kan ona bedroom atang chuan kan chuak pheya kan han en chuan mi hring lu tiat vel lung chu alo le reng maya thi sen tam vak lo kai bok khoi atang ron tlange te kan hre thei lowa pona chuan kan pai chuaka kan mut le hnu re vak lowa chuan mi hring na tuar thi mai tur rom riang hi kan hre ta ni midang chu kan en kuala anola mu hil bik lowa kan hlau tlang khop mai minute ni nu vel ni ta in ka hria chuta chuan re ve le ta ama kan ti tho chu kan soi sap sap mai hlom zanda hnia pel to tia chu midang pali chu an mu hil le tamaya pathum chu kan mu hil le thei lowa thom kan hre le ta tlat mai le chuata chuan thom dim ta ka kalri kan hre le ta bedroom atangin kan chuangam to lowa bedroom kong khar chu aron podrita dot maya midang po chu anron harve ta kan jing opa ber chuan tungei ni engei duwa apatia are le tamaya chu mi jan chu kamu hil tami alawani atu ka chuan thilom dan chu kan hre thiam ta in son mai donin in ruak dang om mai se lawa zan mut hun chu kan hu phur tlang hle to hlom ma se dan ro lo chuan khua chu aron thim le ta sia ama zana kan mu hin mang bok si lawa chuna na thok bok si chu mut chu a chuak du nge mai le hu phur tak chung chuan kan mu le ta ni ma se chu mi zana chuan thomeng ma hre lo chuan kan mu zan khua ve ta lo maya kan taksa chaw le mu chuak lu tok chuan min hne viau te poni ma na atu zana chuan dar ko le
อาจารย์เวริกมาชวนกันมุเลตาเวกมายาขบุยจูอาริดอร์มายาอรวยรอสูเลมลว่าการเรียนตัดทิมบกเนนทอมชลาวชวนกันมุฮิเลตามายามาเซเหตุหากติโดนเงรำหวยเฮียนมินกัลสันไม่เหล่าตีจูดาร์ขัดเลอาจารย์เวลาจุนเจียงเลตากระทั่งหาร์จูทิลเองหมดชวนกำมัลปุยจวนจวนมิลาวเดลเบ็ดลัดมายานาสาวกลาวินกัจเจเดวะอัลอมเริงวางจวนกันตัลนเดวะมินเดลตูจูอักลสนะกันบุนสีราจูมิชิงนิอมตะกัลโชฮิกมัวอาทิเมมาวางจวนกับมุจียงเทลวะกับบุลมีจูกับวกหัดลุยตานีรัวจูอัลสูร์เจอร์ตัวบกะโกลาเพจวยบกกัดฮิลโมจูอดิ่งตัดลัดไม่เล่อาจจะเจ้าบกะอาทอริเดวชุยบกะก็อินโคงาลได้ยาเรื่องเตะกับบุลมีจูอรุณรักตัดไม่ยาก็อินโคนัดจูกับหงงาละมีดังปอรุณหารงาละกันเกจอนาจวนเมลเชตักไม่ปวนเชดวสินฮีอารมณ์นุยหัวหัวไม่ติดจูกอลเพจวยจวนอรุณหลังเจ้าเทียอาลูจูอติกุนเจ้าไม่เบเอ็งมาจูสวยเลี้ยงเราว่ากันอุบเบอร์จวนอินติปัจจังถ้าเราวินิจมินกัลสันโรตัวน่ะมินชัวสันหาโรอติยาเรียกเราว่าจะบ่าวเวทไม่นี่กันขอดไล่วาร์จูอันนี้เบอร์มายาอตุกาจวนกันเราเอ็งมาวางินกับพุทธเนนาจวนเกยจูกอมงามโตโลกับโหดอนกติยากันจิงกับประคัดโปจวนเราติเวโบกันโหตัดยาอันนัวกับพุทธเต็นรันโหนัวจนกันเราจดเลยทอมันเชียงไงตัวเราทูมันสิตัดมายากันโอยเจียเราทงข้ามีจุมากันทิลตนข้าทิลมักเวตักจูอันนี้ไงไม่เล่